engtik nia emo chuan laboral vek don ma ila kan thi chan tur tu ma in kan shilok lo thenkhat natna ben vun wangin an thi laien thenkhatte erawh van doina thleng accident wangin an thi thung tuna kan thlir turte thi chan erawh hi chu mol wang kan ti lo theilo an mol em ani mol wanga thi te kan thlir ho ma in channel la subscribe lo ti khan milo subscribe be ula notification bell kha metin ola khan i met le donia grenade selfie pui puak thei thil te hi ngam viau lo tur apoi thui thei te mai nya mi papani te chu Russia rama an zin kwal vela an veiwa na lama grenade pakhat an chara apina in phoisa vek le ngalani apina in phoisa chuan puak mai theidin muna ading ti na ni a he grenade bi khi chu a systema thil enge modik lawa omwanga puak lo mai mai ani hemi ti pani po hian puak theilo tura an ngai ani nge yang an chara thalak puyen anin selfie pui verani ma se chuti anan khoi che ta ka chuan grenade chu an thalak lak lo lai tak mayen apuak ta a an pani hian an thi chiang hle maktak mayen an phone ro a chetel lo hlok maya chuta tang chuan hemi ti pani thi chan po hi an she thei ta ni he hi thil thleng tam tak zinga pakhat ve ani maya Russia a hian manro lo om tak tak in selfie pui an war hle a sarkar po in film khur turin shatun a chwa hialani selfie danglam tak wangin ithi pha thei ti in interior minister chuan film khur tura shatun le khathem leaflet atlang zara ni e Russia a hian silai in lot sale puak thei thil dang in selfie pui an sing hle a thalak dang dai tak ne anin be seilain thina in alo muak jok thirani electric shui se Michael Goodwin a chanchin hi adanglam hle a athil ti swal wangin thi turin achung thu an rela ma se dam chung tang tura achung thu rel that ani tan in chunga anung chang that wangin atan na pindana chuan TV da sakani a ma se ni khachu a TV chu en theilevin a chetatlat maya a han chui chang vela a shui that lo wang ani ti amu chuak ta a Michael hian siam chatur chuan electric shui chu tan chum phat angai ani ti a sha a ti chuan mahni a siam tumen electrical na shui chu aka in se ta ni chu a thi chiang hle tin atira achung thu an rel dan electric chair manga ti hlum chu thlak danglam ma se ama zok electric phangin athi ta thawani molo se chuan aladam ve turania mi a in an atman an choi seng lo ti zong zong anei zota ni in HLUM kumsang ni pani khan Brazila lo nei tu pakhat chuan a huana khoi bulian tak maya mu a heng khwai te hi an lo om theigen an zuk po an hle ani chu wang chuan notbo turin film khur taka che tangaya ma sia film khur le lutuka athi pha der mai khoi bu chu mei manga hal chat ve ka tuma khoi thin rimin an zuk theilo na turin phui thatakin a in thwamangai bok arwa man na chu that tel via in langma se thil ngai to kim lo anei chu chu khoi thin rim laka in venan sarang mangin alu chu phui takin tuam tlata ma se borak lu na tur lo siam si lo tho chamin athi pha der ani midangin an ba mu chuan ama zok chu alo thi dera atha tum khwai te ero anla nung chhle thung MAHNI motor in CHIL tier motor kan chwa san don hian alir theilo na turin geara da in parking brake kan pot chin ma se he Australian nutling kumsum nga pariat mi hi afim khurlo wangin ama motor ngei chuan ache lumani akar nunglama a plastic bag da lak tumin akara chwa sana ma se parking brake alo pot silo akar chu nungzong lo lirin ama chu achil zuita a ahliam torlovin athi der mayani game over video games te hi achila olzia games khel thin ti chuan kan shevekang atira chuan hun ol no kha nan hanti ve bok ma ila kan hun ol mai ba ka kan hun chatam zo khoral nan kan mang thin gamer chen khat phei chuan chol mi alvin hun rei takan khel thina chung zinga chuan South Korea a gamer pakhat li po hi a achil na zinga atel ve nge yang li hian game pakhat StarCraft chu cholmia lovin darkar somnga chuanga khela thil engma a eilowa amulawa lo theilovin a in thiar zok ti lo chu cholovin game chu a khel chunzom char charani ma sia taksa ngai tu amia lova hetianga rei game a khel wang hian a taksa in a tlin talawa a thi pha derani em ana doctor te chuan a thi chan chu heart failure le taksa chau lutuk wang ani ti an soya hepa atang hian engthil po ti ila kan taksa shisel na kan ngai pui mo ma sabir tu ani ti alang chang hle ani
lava lamp tun la ya in chung chei moi nan lava lamp hi an war hle a moi ta ka lang tur chuan a hnuai lam hi a lum phot angai thin ma se hepa Philip hi chuan a lava lamp later warning in ziak na te chu poisalvin thuka a chuang rum ta a reilo te nuwa lava lamp chu puak ke in dar thelang ke them chuan Philip chu apera a thi pha derani earphone thi pui British Columbia a zirlai pakhat chu helicopter cha swal chunglam atanga lo tla chuan a del hlum der mai mitam tak ril ru a zo na lo piang ngal tur chu chutiang khopa thom beng cheng chu engtin nge shat lo theya a mu lo thei zo ti hi ani a chana mas zo ka tan chuan a hoi zong dik lo wanga ni theya patni na chu he zirlai hian a benga earphone vo in music ring takin angai thak wanga ni chu wang chuan alampana lo tamek helicopter thom beng cheng tak po chu a sha thei lo pha ani music kan ngai tha ni po in ring lutuk lovin a om tokin keini po in ngai tha thinang o zu THIHCHILH Texas sa dorkai pakhat Michael hi zu he tak mai ani a ma sia zungol ve satya po ani lo a shok na wangin adu angin zualem theilawa chu wang chuan monga tengin pumpuya thilan ka lu na enema mangin apuma zu chu akap lu ta thirani anu pui chuan hetianga ti hi a edik va thu a soi nge nge monga tanga zuka lu hi thil hlau om tak mai ani a zan khat chu rui na pa omadu wangin zu tam tham tak mai among kwa atang chuan athon le a adu ange yen zuruin a chatla tangu ta ma si atuk zinga chuan anun na po a chatla zui ve ta ngalani beng wangin Romanian pa pakhat chuan kumsang ni pahnih khan rel tlandan an ziana en pe levin rel nai le nai lo rel kong thira chuan a beng nor si in angai tha a adu a yen rel alo thlengma ani nge yang rel ron tlan chuan a ron chi hlum ta ani a beng a china salutuka anun na achan pha ner mai in pam hlum Romanian aluminium factory a thok thian dun pahnih te chuan an na tho lai chu an ning to hle a borak pe chuak tu air hose mang chuan anin fiam vela an thom no phelin borak mang chuan anin chem tir ni pakhat zok chuan akikor phelin amonga tangin ataksa a borak apam lu chin ta a ko chung ti chevekin ti sen chuang na sara wangin a the pha ta hialani mol ve cha cha hle mai em ana TLANCHAK INTI kumsang ni pali khan Dutch roll thar pakhat chu a chisia chaboka a infit hle a TLANCHAK po INTI hle ani a chanti muwa INTI theinan a kar chu darkar khata mel som ni a chaka tan turina seta kar tan lai chuan azwang chhuaka azwang lut le don ani ma sia kar changa azwan chhuak chuan konglaya tak mai alu ataw ta chor maya atuka athi zui ngal der ani MEIZIAL zuk chak lutuk zin kong thui taka bas chuan hi a shi omani tiro taksa zong kham kwal vek china mi chi shang rim chi shang kara kan thu thin Glasgow achanga London lampan mek basa chuang Scottish nu pakhat po hian a hne to khop mai achunga MEIZIAL zuk thei bok si lo a chuan pui passenger dang te chuan he nu hi nin mel takin a phi sek an ti a ti chuan bas kong khara chuan MEIZIAL zuturin aba pheita a tampo zuk ma in basa chang chuan atla chhuaka bas ke nung chuan a chil zuya a thi chiang hle MEIZIAL zuk hi Thihna alo ni chiang khop mai cinema hall ni pa pakhat chuan hunnuam tak man tumin cinema ticket a buka munom ti taka en atumani masi a movie en lai alo en tuilu to kanyang a phone a thau pha ta a chara tum na lama a phone tlak na lam en lovin screen lam chaw a en awangin a hnuai thira chuan na tak mayen alu azuk tau chor maya a thi pha der ani puitling film wangin kumsum nga pariata upa Clifford Jones chuan akar akhal meka seatbelt a sheng lo mai ni lovin atlan pa chuan puitling film a enani athil en lama chuan aril ru apek ema wangin a motor khalai po chu angai sak lova atlan liam phata a thi pui der mai ani SAVAWM in selfie pui Prabhu Batara India ami chu inne na atangin a chen na lampanin a homeka kalkonga SAVAWM dum lian tak amu fu hlak maya SAVAWM nen kan selfie ti caption a mangin WhatsApp status le FB lama upload tur thalak nei na rem chang lutuka angai ngal mi a SAVAWM chu bapan na yen a in selfie pui tange ya
Mahsi he SAVAWM hian an thalak dunna a chuan lang thalo emo lang thau LUTUK a INTI dewaniang Prabhu chu a bezui ta ngal bor maya a in hliam na sa hle a hliam chu a nurei lote a thi puita ani secret VANGIN North Carolina ami pakhat Gary Benning chu a thiante ina a ommeka thil tuilam in tur tui mel tak a mu chu ngai tua chiang lovin a in tapop ringota Mahsi khonvar tui alo ni reng si rang takin a chak le ngal watani chu thil chuan ama a shok na sa hle a khorti ti deuh ngala in beng dai nan in ngai tua chiang lo bokin a secret a chan zui ta nga zata ama chu a kang zuya a toka a the pha ta derani ole du tok le phot mayang o kan sui tak thi chan mol tak zinga khan khoi khange moli ti ber comment lama lo sui vela tin i chan tian he video hi an shal ve theina turin i share ke donya o